ole ton tum chu video toite pakhat clear ho lok teang Instagram atanga ka hmu ani a he video ka hmu hian karil ru akal thui le maya tunlai kan bol lo paidan chungchanga te le kan ol sam tol tuka lui kan lui tui tlan nar kan ti bol lo mai ba ka hi tuna kan en tur ngat phei chu kongpuya deuh tho abun nur maya I motor te emo a khatianga phur kha ani loti achiang reng mai motor lian deuh lek LPK ti velina azuk bun mai ni hian alangin a hriata hethil hi an chui chu adan tur olsam ni bera kan hriat chu khuta company peng vela tanga rangwa mual rot lampanga khuanin tlema house deuh a chuanin CCTV te an vo deuh fur to a khumia khuanin CCTV en thla sela chumi tang chuanin motor hetiang thilphur hi an hmu mai thei kan ring deuh leka I tlai lam emo zantir lampang chu ani an rin omlo deuh leka achan chu an zuk bun hi kalkonga ani deuh nur maya chuwang chuanin tlema zan rei lampang dar ko hnulam emo daria hnulam emo tepo ani thei mai ome ti inan rilru an langa rilru chuan an chui dewa maro chu eng angin nge CCTV tang kha chona lang alan nge chu an rin om deuh leka o engpo ni sela a video hi han clear photila chu ta tang chuan kan ngai dante kan hmu dante comments lama kan soi tlang don nia okay mel som thang hen motor te bun chu ni lo tam khop mai bun le ta nuk mai a zelo le mai in sa in thiana slap chena chu ni ngai maya atam mang tara takani